ole tun tuma chuan Windows 7 genuine lo activate dan an si le don ani ole masaber a chuan Windows si 7b ki a genuine lo chuan computer hi kan han on hian alemami hi entaila Windows is not genuine atia get genuine now emo ask mi letter kha haron lang ve nge ya anin omdu khop maya tin a genuine lo hian kima be ka chun apoina ka hrelawa mar chu anin oma shajok point om mai theye tin wallpaper han thlakila a genuine lo hi chun nu loka hian hetiang hian alo black screen le vek zela kha anin om ve na ni ba adang hi chu tianga hampoina ka hriche lawa keima chuan chu activate dan kan han soi do ni masabera chuan heta hnuaya khan velampang hnuaya khan Windows kha I open anga alem ang hian ti zela ti chuan command ti kha han type la command ti khamo chuan alo langanga right click anga run as administrator kha i-click le ang ti chuan i-click zo ati hian alo lang don ta ni alemami hi mu karinga ti chuan he thu hi type ang slmgr non space metanga slash rearm ti khai met don ya chuan met zo khan I enter anga reilote scan somvel rei brani karinga kha I nga kanga ti chuan computer hi restart la ran tianga ti chuan I restart anga computer Windows 7 chu a genuine to ang ti chuan wallpaper ta po idu khai mang thei to anga kha Windows 7 activate dan genuine lo or something serial key online vela lei ngai la vo lo samte activate dan an soi thi chu ani